ole ngai thatu te invain chibai le ve kule malai hian ramhla tak maya chuan lalram pakhat hi a uma chu lalrama chuan lal lano pang tak mai lalmai ka chuan ro a rel ani lalmai ka chu mani thudu tak mai hi ni in ama ngai dan te chu thaber anga ngai thlat zel mai mi hi ani a alalram chung in rel bol na chung changa tele mipui te chung changa po ni se ama ngai dan chu midang te ron lek lovin akal tlang pui le top mai thin ani chum kha chu alalram chunga chuan khokheng na satak mai alo thlena wang chuan an bu le thlai te alo ro zawa huana te chuan thlai mu tu reng reng a to lawa mun tin reng mai chu aro em ringot mai ani chutianga har sat na men lo an to na kala chuan an lalram chu an chen lalram te chuan ron bein na satakin anin do ta a in do na chuan sipai tam tak tlangwal thalai tak tak te chu an kal chuaka chu tlangwal thalai kal chuak hola chu damin an lo kir le tu ngai lawa kho chunga ho chu tar chak lo te en kol ngai an ni vek lomani an din mun thalo tak mai wang chuan lalmai ka chu alungai in ain ngai tuan na satamaya anram chunga chuan e tur a har sa ema chutiang chu ani to na kala yin chung tar chaklo tak tak en kol ngai te chu e tur an pek ve reng angai boxi na thukatan la an chhor tlak ve to chuang mi a boxi lo chu wang chuan lalmai ka chuan kum upa ho te chu aram tan chuan mitnok sakle phur rit mai anga ngai na alo nei tan ta a ama champui theitu ni lo champui ngai juk te chu angai theilo em tamaya an mani chuan engma an tho theito lo ba ka an mani buai pui tur le engkol turin thalai te chuan an hun tam tak an sen alo ngai ve bok nen chung tar chak to lo tak tak mai mi khongai thlak tak tak mai te chu khongai an ni in phur rit anga ngai in da bo dan tur alo ngai twa chan ta ni an thatlai hun zong zonga an thale zung an theina zong zong te jamta na lo mangral vek tu kum upa te chu lalmai ka chuan ngai hlut na chang shelavin phurit anga angai ta ka wang chuan dan a thlak tak mai kum upa te no bo na tur dan chu asiam chuak ta a chu adan thar siam chu manjui ngal ani tur thu apuang chuak ta bokani lalmai ka an dan thar asiamang chuan an lalram chunga kumsum ruk klingchin do piang chu khopona tar hauda na tura an bua cheya chuan dalu zel tura an ni a chuda chuan an mani a lo inin kol ve in an e tur te po chu an mani puala an tho chwa ve zel angai to do na ni ti chuan chu dan chalo tak mai chu atakin an han kalpui tan ta a kum upalam tu chak to lo tak tak an mani tu le fa te tho chwa sa ringa kho sabe mai to te chu ti luina mangin an chena ena chang chuan shwa chwa an ni ta a khopo na tar an da khom na huna chuan an da lu ta zel mai ani chung pitar le putar khongai thlak tak tak mai te chuan an chung ti ni na in chen chu an shem ema ma chi lalmai ka thu chu an dial ngam bok si lawa an diala ni vai chuan lalmai ka chuan na taka shem an ni tur thu suin alo vawlok to bok si ni an nu le pa an pi le pu tar chak tu lo tak tak mai te an mania in engkol tura an han chuangot mai chu nu le pa te thalai jok te chuan sheom an ti in an lungai tlang ema an in chen ton te po chuan an chap zoi mai thina ma se tu mai po chuan an lal thu chu an zoom lo ngam bok si lavani lal mai ka chuan farnu nula mel tha em maya aneya aming chu ema ini in ani ro chu a unawa ang chu ani velawa angil nein mi sha thiamna anga ema a unaw pa ji ruput mang po chu ani chuan a chom pui velawa chalo alo ti em zoka ma se a unaw pa chu ma ni thu du le angai dan te chamber anga ngai tla thin mi ani wang chuan angai dan te chu
so son sak thei bik ngai bok si lavani a u dan thar siam awanga mi tin an tur na sa chia te chu emai chuan alo mu ve veka sheomati in alo lungai ve hle maya awuna pa ne na chuan a dan thar siam chu chu le mai tur le thla dul deuh turin angen ta a ma selal mai ka chuan a unaw nu emai ne na chuan I chung tam lutuk me che ni hi chu wang chuan lo ngoi mai ro ka dan siam hi ka su don lawa a thaber ania wangin ke chuan ti danglam ka tum lo bokani alo ti bur mai ani an tu le fa an thlak hlel ngoi te ne na thensan an ni wang chuan shiom ti in lungai hle ma che kum upa hau po chuan lungai in dum kun reng ringot chu an lo tum bik lawa an zawai chuan chang rualin an chen na hmuna chuan in te an saveta a le mala chak thalai deuh zo kho chuan leile te an siama chuta chuan thlai te an chinga dar chak lo zwa zok te chuan an mani ti the ang tok te lo ti ve in thil chi sang man chang kai the turang te an lo siam chuak ve bokani lan mai karam chunga khopakada chuan huan engkol tu putar chak to lo tak mai le afapa tlangwal fel em mai apa manga em tu kevina chu an oma apa chu a shisel na te a that wak to lo wang le akum te alo tam ve ta ka wanga alo chak lo ve ta ke ma wang chuan kevina chuan apa chu andwa tin a manga em na a thopo arem ti ve to lawa ama chuan that takin duat le manga takin a engkol thin ani Kevin pa po chuan kumsum ruk alo thing ve ta a lal mai ka andan a siamang chuan tar ho te khom na chuan a ve alo hundon ta a chu Kevin chuan a sia da wangin alunga ema Kevin pa chu tar chak to lo tak pu ni ma che mi fing tak mai ani a afa pa Kevin po chu thil tam tak alo zir tir to thin ani Kevin an alo hupur lok em hun chu lo thlengin lal mai ka ne na tang chuan lekha chu andong ve ta a apa chu kumsum ruk alo tlin ve ta ka wang chuan tar ho anda khom na huna chuan da ve to turin thupek lal mai ka chuan aron pe ni sipai chuan Kevin ne na chuan Kevin tuna hian ipa hian kumsum ruk alo tlin ve ta ka wangin lal thupe kangin tar ho engkol na hmuna ipa hi iwada ve angai don ani lal thupe khi in zom lo ani vai ero chuan shemna in tuar nge yang chu wangin thu oi taka iwada mai a tha in ka sia atita a Kevin chu angoi renga angai dan ani lo ema sipaya kalson nuwa chuan apa ne na chuan he dan a thlak tak mai hi engti nge kan lal hian a siam chwa the chuk le kum upazok te hi mi hlutak an ni ti hi a she velavani hi ani hi zirtir na kalapek nge angai don ani atita a apa chuan nilawe Kevin lal thupek chu ke ni po in kan zom ve mai turani ani lo chuan an soilo kang khan shemna kan tuar mai do na chin chu wang chuan lungai lo la dar ho da khom na chuan min wada ve jok mai ro chu da chuan mi tam tak ka kum rual pui anom do na ka tha emang ka ngai tu om don hle nem chu wang chuan iril ru ti shom su nak tu ka sakor to lai rin dar ho da na chuan min wada ve mai do nia atita a Kevin chuan kapa itan hian thil ti sak che hi kanei tlem ema chu wangin nak tu ka chuan sakor tu lai lira chuan tir lo che in kema nge in puak che ka du ni kum upate anda khom na mun thleng chuan kema nge in ka puak che chu min rem ti sak sha mayang che atita a apa bo chuan afapa in ahmangai ja chu lo sha in alo lom ema Kevin an adwang chuan ani bo chuan ti nge chu arem ti thu asoi ve ta ni chumi tu ka chuan Kevin an alo soilok ange chuan Kevin a chuan apa chu apua a kum upa hote anda na mun lampan chuan akalpui ve ta a kalkong chu thui ve deuh hle ma se Kevin a chuan ha thlak ati phal reng lawa
anu pante ta changa apa in dwa le mangai taka alo enkol chaudan ti atana athorin jati angai twa chuan apa ta na chatiang thila ati ve the chu alum em zo kani kalkonga an kalai chuan Kevin apa chuan thingchang te chu thliakin le a chuan a thlak thla jela Kevin a chuan kapa engthil ngei ti in alo zo ta apa chuan ka fapa ikir le huna kong I bolo na turin I chui the nan khang thil kha kalo thlak lu kalom ti in alo shila kum upale tar chaklo to tak ani to chungpo a apa in angai thwa zia le a mangai zia te a han ria chuan Kevin a chu a nuka ul na sa ema kapa hi tar da khom na huna chuan ka da ve the lawang he dan a thlak le chalo tak mai hi ka dau dal do na ni ti in angai twa ta a ti chuan ain hera in lampanin apa chu akalpui le ta zo ka ni apa chuan angai na a shelo ema Kevin boya engthil ngei ti hi enga tinge in lama min kirpui le tum thu hi a tha ti in ka shilmol mol che khamole thu kan oi turani laldan siam hi chalo kan ti ni po in aram chunga cheng kan ni ve miawa wangin a thu hi kan zom mai turani chu wang chuan tar hodana chuan min shwai jok mai ro alo ti a Kevin a chuan nilawe ka pa ka theilawani khwale tui kan ni angin dan som chu kan ti tur chu ni nge mai ma che he dan hi chu a thalo ka ti a chu wangin ka dau dal do na ni ina ka shwai hole che hi rem ti sam zuk mai ro alo ti vele thata afapa in ammangai sia a sia chian ema wang chuan apa bo chuan Kevin a ril ru ti shi oma a hlawa wang chuan Kevin a chu a hnial du ta bik lawa ti chuan in lama chuan an hung le ta ni ma se apa chu ina a shwai hung le ni ti lalin alo siang ti a hlawa wangin Kevin a chuan in hnuai pin tana apa chu a thukruta a jing le tlaya e tur te a bezel thina apa chu a khwa a harang ti a hlawa wangin enge mo chen chu pin tan chunga chuan omve in apa chu ati ti pui thina ni dire laute nuwa chuan Kevin a chuan apa chu tar hodana ada ve nge empty enfia turin lalmitir te chu Kevin a dena chuan anron kalta a in chung hun tin rianga chuan Kevin a pa chu a omli omlau zungin an han engkwal vela ma che khoya ma an mu tak lawa wang chuan lal in lama an kir sam le ta ni ni kha chu lal mai ka a lal in ro pui tak maya chuan an chen lal rama changin thu thon keng tu mi pakhat hi alo kala lal mai ka te lal ram aya lal ram ro pui le thil ti thei jok an ni wang chuan aron in vai vungin aron chapo ngal ema lal Kevin hne na chuan kan lal chuan in hne na hian thu min ron cha a zona pahni a pe che a chu that taka I chang dik the ni chuan kan lal ram le in lal ram hian in chian that na tak kan nei thei do na ni ani lawa a zona te chu dik taka I chang theilo ani ro chuan ifanu emai hi kan lal nu puiatan ka shwai hong do na ni atita a chu thu chu a han riat vele chuan emai chu alo lungai ngal ema Kevin a na chuan unau pa khungai takin chu tiang thil chu thlentir mi a chuang che o kan chen lal ramalal chu pasala ta na ne ka du reng lavani alo ti ngala lal mai ka chuan ma che ema eng ma sui boy the kan ni hle nem kini ain an chak zo ka chu wang chuan an thu zom lo ngam tur chi kan ni lavani ma se chumi awang ngo chuan kan chen lal ram lal chu pasala ta na inenge don ti na po alani chuang hle nem an zo na te po chu kalau chang dik the mai the sin atita a thu thon ken tu ne na chuan ole in so yang chuan ni ro che ani le enge ni zo na chu min han shil ta che ati a thu thon ken tu chuan a pakhat na chu he piring kor sak tak mai chunga hian lazai engting nge kan thil tlangang ti in sha turani atita a ama vek chuan soi chun chum le ngalin apa ni na chu
helai hmuna hian bawngpui pathum le anote pathum kan ron hruaia anote pathum le apui pathum te chu a hranin kan dah ve bawk ani chutah chuan in ti ve le tur ni ta chu bawng note te an nu dik tak theu chu in hriat angai dawn ani a ti ta a emai chuan engtin nge happy ring kor te reuh te mai chunga hian lazai chu kan thil tlang thei ta kang tin a unau pa maika hnena chuan mang takin a zuta maika po chuan a pakhat na ain a pahnih na hi al har sa juk le ngal bawngpui pathum in ang vek le anote in ang vek te engtin nge an nu theu chu kan zon hmu thei ta kang hria hran thei ani ka ring lavani alo ti ve boka thuthon gen tu chuan enge angin ti le tuna tangin in hun ain tran chia ni ni thum chung hun kan piang cheunga chumi chung chuan hen thil hi dik taka in chang the ne chuan kan ram nen in thian thatna thata kan ne do na ni ma se chutiang ni lawa in ti dik thelo ani ro chuan ifarnu emai hi kan rama ka shwai angai do na ni adita a lalmai ka chu amang angna satamaya ama chuan chung zo na chana dik chu a reng lawa chu wang chuan a minister a mirin tak tak ho chu lai ro rel na hmuna chuan kovin chung thil chu a silve ta a chana dik chu a han zo thluma ma se minister ho chinga le lal mirin tak tak mi fing tak tak ho chinga bo chuan chung thil chingfel theitu tur tu ma chu an si lavani lalmai ka chu alomang angle zual ta alal rampum pui maya chuan thu the dar ti rin chung zo na kher tak tak mai pahni chang dik theitu chu lo man thatak pek an ni tur thu apuan tir ta ni amero chu alal ram chunga kum upa le mi fing jok te khobon lama alo da chwa vek do wang chuan kho chunga ho chu kum nau pang te ton hriat la nei lo tak tak te an ni hloma chu wangin lal jampui theitu tur chu mi tu ma anum le ta chuang lavani kevin apo chuan lalin thu chua a siam chu lo she ve in ani po chuan a chana chu a she bek chuang lawa amai ro chu apa chu mi fing tak ania wang chuan apa chuan a hriat nge a ring ta a rang takin chu thil chu apa silve turin anin lama atlan hong ta ngalani kevinan apa hena thilum zia te a han shil nuwa chuan kevinan alaurin lok angein apa mi fing tak mai chuan chung zo na khir tak tak mai te chu a chan na alau shile tak taka kevin hena chuan alau shila rang takalan hena chuan vashil chong vele turin kevin chu atir ta ni ti chuan kevin chu lalina chuan avakal ta a kong kharveng tu te po chuan olsam takin anlo nu tir ve maya kevin chu lalma chuan vadingin chung zo na kher tak tak mai te chu a chan na a hria thu avasoi ta ni lalmai ka farnu ema in kevin alo mo chuan ama chu amerin zong tak mai alo ni wang chuan be se na sang tak alo ni ngala lalmai ka po chuan kevin a chuan be se na sang tak alo ni ve boka thu thon keng tu ro chuan kevin a chu alo ngai ne ema huan engkol tu ve mai ani wang chuan chung thu khir tak tak mai te chen fel na chu a hriat a ring lavani kevin a na chuan tlangwal ani le zo na chu han chan tum ta che pakhat na chu happy ring chunga hian engtin nge la zai kan thun tlang theyang ti ani atita a kevin a chuan lalmai ka na chuan lalber fangmir man ula fangmir taksa chuan la zai chu vet kwal ula ti chuan fangmir chu piring kor le lama chuan inda donia chumi nuwa chuan piring mor zum lai omna lama chuan khoi chu thlum tui tak mai da ula ti chuan fangmir chuan olsam te in la zai chu happy ringa hian min thil tlang sak to mai do na ni ti in asoita a kevinan asuyang chuan lalmai ka chuan a han ti tir ta a kevinan asuyang nge chuan arun thleng dik ta a fangmir chuan
piring mor zum lama khoi zurim tui tamai chu lo sia in khoi zu chu dot tumin alampan chuan akalta a piring kor sak tak mai bo chu ker kwa in lazai chu athil tlang ta ni chulai muna hau zong zong chuan Kevin a chu fing an ti in an lo ngai sang em to maya lalmai ka phe chu Kevin a chunga chuan alom em a thu thon keng tui ro chuan mak alo ti in thil dang reng angai thwa thei to lawa mini surfing tak mai te pu in chu na khir tak mai chana chu an sha lo la ya one ankle tu tlangwal ve ma in alo she thei mai chu mak ati em ani ti chuan thu thon keng tu chuan zo na pani na chu Kevin a chu a han shil le ta a Kevin ne na chuan a pani na chu bong pui pathum te hi an no te dik tak cheu te ishe sang turani adita a Kevin a chuan ma se bong no te te hian an pui cheu chu an mani in an she chiang alom chu wangin nge ke ning kan lo chen san ve kherang alo ti a lalmai ka chuan ma se engtin nge nyang Kevin ti in alo zot wata Kevin a chuan lalmai ka na chuan lalber bong no te chu ril jam em in da ila ti chuan Angela jam viau huna bong no te chuan an mani pui cheu chu an pan mai do na lom atita a lalmai ka chuan ole Kevin a soyang chuan ti ni ro se atita a ti chuan bong no te chu ril jam takin an handa ma sapota chumi nuwa chuan bong no te pathum ril jam to tak mai te chu an omna tang chuan an hankal chhuat tir ta a bong no te ho chuan an mani pui cheu te chu an pan tak ngal chat mai ani chuda che chuan lalmai ka le afarnui emai te chulai muna hau zong chuan Kevin a chu an ngai changin an za em a an mani chan chuak tu ani wang chuan a chunga chuan an lom em ani thu thon keng tu ero chu lung oi vak lo chungin an lalram lampan chuan akir le ta naka an lo seilok tuang chuan lalmai ka te lalram le chu lalram ro pui le hausa tak mai chuan in lai china thatak an siam tabokani chumi nuwa chuan lalmai ka chuan lalina chuan Kevin a chu a kaule ta a emai chuan Kevin a na chuan Kevin kan lalram hi izara kan him thei ta ni hi chuba ka keipo hi kadu lo chung pasal kan na tur lakata min chan him bokani kalom lu tu ke o ti in lom thu ashil mulmula lalmai ka po chuan Kevin ifin na hi ajo puin a chuan tak zetani engtin nge khang thu khir tak ani kha acha nai sha the amakati hle mai chuan lumanatan enge du edu apiang ka piang che adita a Kevin a chuan lalber khang thu khir tak pani chana kha ke ma shiat anilawa kapa in min shil ani zo kani kapa chu kum som rukling tu in dar hauda na muna da tur ni ma se katel lawa re thei taka aum tur chu ka ngai ngam ngang lawa chu wangin kanin hnuai pin dana ka thukru ta ni ma se kapa zara chuan tu na hian kan ram chu hum himin aum thei ta ni hi ti in lal chu a changa lalmai ka chuan makalau ti em a engtin mo tak em ni kum upatu tak ti pu in khang thu khir le har se tak kha a chan na an shiamo awan makve alo ti a Kevin a chuan o ni e lalber ke ni pu hi nakina chuan kapa ti ang thau hian kum upa tar chak lau kan la ni ve tu na sin chuan an mani ang kum upato ton sia tam tak lo nei to te changa kan injir hi apoi mo hle bokani kum upato nge chuan ke ni a in thil to na an lo nga tu in siat po an lo nei tam to jok nge a chu wang chuan an ne na changa fin na zir te hi ke ni tan hian a hlu em asin khongai takin e dan siam hi su le sha mai ru kum upa te hlut zia hi ila shedeu do na ni adita a lalmai ka chuan
ipa chu tar to tak po ni ma se a fin hle ni ti chu tuna hiang ke po in ka jing hlen love ma se ipa a fin awang mai chuan tar zung zung te chu an fingin an man tlak ti ne ro ani kher chuang lawani alo la ti thlata a thu chu le chu ala she hle ni lalmai ka ril ru chu ama mai chuan a hne zo dong lawani ti kevin a chuan a she thiama lalmai ka hne na chuan ani le lalber khonga in he min ti sak theyem casualin tar hoda na chuan local ve da che chuda chuan engkhil nge thleng imit nge in movela kaduni atita a lalmai ka po chuan alorem ti ve maya ti chuan kevin a rual chuan kum upa ho te a omtir na mun lampan chuan an kalta ni chulai mun chu an va thlen chuan a thil mo chuan lalmai ka chu a thung kher mai le kum upa jok te chu mi man tlak lo le phurit ang maya alo ngai chin lain angai ang chu an lo ni reng lawani ti chu amit nge chuan a hmuta a chulai huna chuan in nuam tak tak mai te lo dingin anin le a chevel zung zunga chuan thlai hring te thingkung te le pangpar mawi tak tak te alo zel mai ani chu mai po chu alani lawa kum upa jok chak to lo tak tak ten an thiam thil manga an siam thil mawi tak tak mai te lalmai ka hne na an ronen tir hnuwa phe chuan lalmai ka chuan angai dan chu alo diklo na sa hle ni ti a the chuak chiang ta hle a angai dan chu alo a thlak hle ni ti te apum ve to ni lalmai ka chu a han hoi kwal vela chulai hmuna chuan thalai chak thatak tak tu ma ve lo ma che mun tin reng mai chu mu anuamin amoi em veka anin saktila chu amoi em mai bok nen makti na hi rin akhata kalau ngai tua dan hi adik lo hle ni hi kum upazok ti hi mi man tlak lo anga kalau ngai thina sin ma se tuna chuan ke ma chu khi kalau dik lovin ka ngai dan te kha alo a thlak hle ni ti ka she tu ni ativeta a kevin a chu alo nui ta varvara ani reng asin lalber kum upazok te tang hian thil tam ta kan zer chuak thin reng ani anni hian tun sian te an lo nga tu a chu wangin an hne na changa inzir hi ke ni kum no pang jok ti dan hian a tha hle bokani ani le tu na ingai dang khai isut le thei tu im i dan siam hi i hlip thei tu ngem ti in be se na sang tak ne chungin lalmai ka chu a han zot non le ta a chuta chuan lalmai ka po chuan a dan siam chu sut le arim ti thu a soi ve ta ni lalmai ka chuan a dan siam thalo tak mai chu hlipin kum upa jok te chu an omna hmuna tang chuan a hruai kir tir le ta a an te na chuan ngai dam adil boka ti chuan kum upa jok te an chung te ne na chen sana om tu an chung te ngai le thlahlel em tu te chuan an tu le fa te ne na an lo kir ve le thei ta ni chumi nuwa chuan lalmai ka a ro rel na huam chunga chuan kum upa te da pek na mun an siam le to ngai lawa kum upa te chu tu man an hmuchit ngam to ngai lawa mi te chuan kum upa te hlut sia le an that lai hun zong zong te an tu le fa te ta na lo mang ral to tu te an ni ti an lo shi thiam ve ve tu a kevina papa felle apa manga em tu zara chuan chula ram chu alo nuam ta em a kum upa te chu za an ni in an tu le fa te po in an tua tin an manga em vek to ni lalmai ka po chu ma ni thu du le ma ni ngai dan ringot ngai sang mi ani le to ngai lawa ama aya kum upa jok te ronin midang ngai dan te po ala ve zel to bokani lalmai ka farnu nula mel thatak emai le kevin apo chu chuta tang chuan thian thatak mai an lo ni ta a an pani chuan an mi zia ti ai nangin an ngai na zong ti alo inang em bok nen ani telin anin ngai na chu alo zwa tel la ato pa phe chuan anin thian that na chu in mangai na alo changin nu pa ni hial an lo du ta a an pa te an u te rem ti na nge chuan ro pui takin anin ne ya hlim takin an dam chung hun chu an mang don ta ni
mangai tak nupui anei do nuwa bo chuan Kevina apa mangai em do chuan apa chu a thla thlam ngai chuang reng lawa anupui a mangai ang bokin apa bo chu a mangaya apa in shi omati na turle a in thla na turin a ngai reng lawa ni chutiang takapa te mangai le za mi ani wang chuan Kevina chu a muingil ema mal somna tam tak don bel zelin chung ko hausa tak an lau ni ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka suile e tuna chuan pathian thui ilang ngai thla ho liang u thu fin te bung som ni na chang som ni na thu hi kan chiarange anu emo apa emo an chelo tu chu thim thamlai bera akhon warti mi chak ani ang nu le pa te za lo te nu le pa jelunat taka siam te an lo upatta ka wanga an mani ngai poi mo lo le mo sitte hi pathian huwa zong tak mai ani a nu le pa jelunat taka siam thin tu te chu an tluang ngai lawa khovela pho leimal somna an dung the ngai lawani